Vawinia hawi tha tak mai inzingah ka rawn chan ve leh hle vangin ka lawm a, Pathian hming fakin awm rawh se. Vawinia hian Kana khua inneihna tih Bible chang hi chang thlan a hmangin thupuiah neih bawkin hei hi ka rawn sawi ve dawn a. A Bible chang awm lo rinchhanin thil dang pawh miah loh a sawi kan tum a, thenkhat tan chuan knowledge lama a tlakchham thlak viau pawh ni mai thei a, a sela tih ho kan tum a ni. Pakhat te te khan min lo sawn sak mai a, chang khat te te. Johana bung hnih chang khat atanga chang 12 thleng hian kan chhiar dawn nia. Chanchin tha Johana ziak bung hnih chang khat atang hian i ngaithlang. Tin ni thum nia Galili rama Kana khua lawi chaw a awm a. Chutah chuan Isua nu a awm. Isua leh zirtirte pawh lawi chaw eiah an sawm a. Tin, uaiin a daih ta lo va, Isua nu chuan a hnenah, Uaiin an ka cham ta e, a ti a. Tin, Isua'n a hnenah, Hmeichhia, nanga mi lo hriat sak tur enge awm? Ka hun a la thleng lo ve, a ti a. Tin, a nu chuan rawngbawltute hnenah, In hnena a sawi piang chu ti zel ang che u, a ti a. Tin, Judate silfai dan angin lungtui bel paruk buk 40 hmun hnih emaw, Hmun thum emaw leng theuh chutah chuan an hung a. Tin Isua'n an hnenah tui bel te tui ti khat rawh u a ti a. Tin a rawng rualin an ti khat theuh a. Tin an hnenah tunah Thalula ruai theh fatu hnenah kalpui rawh u a ti a, tin an kalpui ta a. Tin ruai theh fatu chuan tui uaina lo chang ta chu a tem a, a chhuahna chin a hre lo va. Tui thal rawngbawltute erawh chuan an hria a. Nupui nen tura chuang kova a hnenah mitinin a tirah uaiin tha an dah chhuak thin. Tin a tam deuh an in hnuin a tha lo deuh chu an dah chhuak thin. Nang zawng tun thlengin tui uaiin tha i la vawn hi, a ti a. Isua'n he chhinchhiahna a tih tan tirhna hi Galili rama Kana khuaah chuan a ti a. A ropui zia lantir a, a tin a zirtirte chuan ani chu an ring a. Tin, chu mi hnuah chuan Kapernaum khua a zuk kal a, amah leh a nu nen, a unaute nen, a zirtirte nen chutah chuan ni rei lo te an cham a. Lalpan a Tuthianghlim kan chhiar te kan zang tan a tharin maw min sawm sak rawh se. Amen. Vawiinah vannei ka inti khawp mai. America ram ka lo luh vein Maryland ka lo thlen hian he kohhran hi zal banna, iptapui banna ka rawn inti hmang ve a keimah rilruah chuan kan pastor te, a chhunga cheng upa te hmelhriat an lo ni piah lama kan fate lawina a nih avangin Ka rilruin a tlang nel a, chutiang reng chuan hei ka lo kal apiangin hun min lo pe hi vannei ka intia phu pawh ka inti chiah lo va. Chuvangin tun tum ka lo kal tur hi chu ka inthlahrung deuh a, kan pastor te nupa te pawh ka be bawk ngam chiah lo va, mahse hei vannei thlak takin vawiinah hun min lo bah leh hi ropui ka ti ka lawm a. Kohhran ho te, kan upa te leh pastor chungah lawmthu ka sawi mawlh mawlh duh a ni. Tichuan tun tumah hian kan Kohhran, Evangelical Methodist Kohhran International Conference vawi 32 na hmang tura lo kal ka ni a. Indianapolis-ah kan tih tur te kan tih zawh hnuin Mission rawngbawlna lama kan rawngbawlpui te tlawh phahin Battle Creek lamah te ka rawn chho a, tichuan in hnen ka lo thleng a. Tichuan mi sum rawng kan bawlna chanchin hi vawiinah in hnenah han sawi loh theih loh niin ka hria a. Tichuan mi sum rawng bawlna tanpuina te in sem chhuak a, a keini pawh hi In rawngbawlna awm ve tak a ni awm ang e tih te ka rilru ah awm a. Chuvangin kan sawi mah chin anga tha in tih chuan a piah lam chu nangmahni thu ni se la. Tichuan a lehkha te ziak rawh min tih te an awm a, ziak ngam tur ka nih chuan ka ziak bawk turah kan ngai bawk a. Le Myanmar EMC hi kan tam lo va, District pali in kan inthen ve a, Falam rih Tahan leh Matupui District tiin kan awm a. Local Kohhran puitling hi 34 kan awm a, Mission Field ah 49 an awm bawk a, kan vaiin Local 98 angin kan inchhiar ve a. Local 98 ah chuan biakin 60 kan nei a, Minister Orden kan tih Pastor Orden hi 24 kan awm ve a. Tichuan Missionary hi 70 kan awm a, Paletwa Field ah khuan Field Evangelist kan tih anmahni tual chhunga in enkawltute hi mi 20 dawn lai kan chhawr bawk a. Tichuan lei Pastor hi 18 kan nei a, Mission Field a kan member zawng zawng te nen kan vai hian mi 70 chuang hlek kan ni ve a, chutiang te chuan rawng kan bawl ve a. Kan tam lo na a, kan lawm em em na chu Pathian Thlarau Thianghlim in min chenchilh niin kan hre thin a, kan thla muang em em a ni. Chu chu i kan Kohhran nuam kan tihna a ni. Falama kan upa pakhatin Paul te nau in ti in ti su, kan thlem mai mai lawm kan te nau hlei lem a ti a, a dik kan ti khawp mai a, Pathian in min hmang a. Kuminah hian Mission Field pathum kan neih Paletwa, Rengun lai chhehvel leh Kunlung biala kan Mission Field pathuma ringthar kan baptisma chantir hi mi 124 an ni a. A bik takin Paletwa Field-ah khuan hlawhtlianna lian tak kan tawk kan kan chang chho mek a. Nikuma 124 zingah chuan 160 hi Paletwa Field-a rawngbawlna kan nei a kan hlawhtlinna a ni a. Kumin kum thar hnuah pawh hian mi 50 zet an baptisma leh tawh tih kan hria a. Tukin zing ka lo kal dawn khan Facebook-ah Paletwa a kan in charge Rev. Lal Hmingthangliana'n a rawn post a, tun chawlhni ah hian Paletwa mi pasarih a pakua ringthar kan baptisma leh ania tiin baptisma chantir lai te a rawn post a, kan hlim kan lawm khawp mai. Chu chu keimahni chakna ni loin Pathian chakna rinchhan a rawn bawl kan ni a, fai tham kan tih te, nu ho ni khat tha kan tih te rinna kap thlai chi kan tih kawng hrang hrang finkhawm khan rawn kan bawl a. Kan Kohhran Administration Administration account hi nuai zali velin a inher ve a, kan Mission account erawh hi chu nuai 700 thuakin a inher a, chu chu rawngbawlna kan ngaih pawimawh zia a lantirtu a nih ka ring a. Tichuan kan chawm hneh bik lova biakinn te an mamawh a, kan sak sak thei mai lova, mahse mi tlawmngai te an awm thin a, nikuma ka lo zin khan Bethel Creek-a kan farnu Pila leh Mawiin biakinn pakhat sakna ka lo tum ve nge ti a, dollar 10,500 in a intiam a, a pe tlak tawh nghe nghe a. Helai hmunah kut siar ruma ten dollar 10,500 an intiam bawk a, chutiang chuan hmun hrang hranga mite ringtute pei zawnin kan rawngbawlna Lalpan mal a sawm a nia tih kha kan lawmthu kan tarlang duh bawk a ni tih chu kan sawi duh ni mai sela a thawm e. Le hun tiang hun limit te kan neih avangin ka tlan cheh chho zel ang a. Le kana khua inneihna tih hi vawiinah thupuiah kan hmang a. He thu hi a pastor pakhat tlangrama BD BTH rawn zir chhuak in Sing Bible School atang lo chhuakin a zirtir a. He inneihna hi a thuhran pa a uai intihput a ni lo. An uain a zo ta tui lungtui velah Tui an chhung khat a, chu chu awm ta lo chuan mawi in sem in an in a, lawm takin an in ve ta mai lawm leh tiin a hrilhfiah a. An bang chu Kohhran upa pakhatin Pastor atangin bang rawh khatiang kha kan pawm peih lo ve a lo ti a. Chu chu hei Pu Biaka te kalna MIT sikul chhuak tawk fang ina an buaipui kha a ni a. Mahse vawiinah kei chu chutiang lo deuh hlekin Isua Krista'n thil a ti thei a ni. Kha lungtui vel tui an chhun kha uaina a chang tak tak a ni tih hi kei chu ka rinna leh ka inhnahna a nih avangin chu mi kal dawngah chuan vawiinah hian heng thute hi Bible chang dangte rinchhan bawkin han sawi ka chak deuh a. Le chang khatna. Tin, ni thumnia Galili rama Kana khuaah lawi chu a awm a, chutah chuan Isua a awm a. Ni thumnia tih a intan chawp mai a, eng atanga ni thumni nge ni ang tih hi ngaihtuah nghal a ngaiin ka ring. Jordan luiah Isua Krista baptistu Johanan baptisma a chantir a, tichuan khami hmun atang khan Galili ram an lo thleng thla a, Galili ram Kana khuaah an lo lut ta a ni. Tichuan chumi hmunah chuan ni thumna an rawn hmang a, Jordan luia baptisma a chan hma Galili biala a zirtirte nena an lo kal ni thumna a ni a. Tichuan Galili rama Kana khua a tih kher engvang nge tih tur hi a awm leh ang a. Chuvangin America ramah pawh hei Bell Creek tiang vel a Springfield tiang vel in ah viau ah hian an ni ramah pawh sawn Kana khua hi hmun hmiah a lo awm a ni awm a. Tura bialah Kana khaw khat a awm ve a, he hmuna Isua thil tihna erawh hi chu Galili rama mi a ni tih kha vawiin a inhre bawk ila a tawm e. Tichuan lawi chaw a awm a an ti a, hei keini hi Falam mahse lian deuh kan ni a, tuk khat chu kan fate an lo hawng a, tukin zingin zirlai enge Sunday school ah ka lo tia, lawi chaw an rawn ti a, a buai thlak khawp mai a, lawi chaw maw a va mak awm ve hnim an ni kan tia, mahse an han sawi tak ah chuan kan ah khua lawi chaw kir thu hi a lo ni a. Kan Juda te inneihna ruai hi an lo bei uluk nasa khawp mai a, keini chuan darkar hnih chhung vel a receptionist lo turin kan buatsaih a. Amaherawh chu Juda ten ni sarih chhung meuh hi ruai an lo theh thin a. Chuvang vawiinah pawhin ni sarih chhung meuh a uaiin te duh tawk an han thal a han birh tak chuan an lo tla cham ta hi a awm viau awm mang e tih te ka rilru a awm hial a. Chu thu chu Genesis kung 24 chang 27 ah khan Jakoban Rakili neih a tum a, mahse leh ai lo nih tak thut a, a mang an thu a pu Labana hnenah a sawi khan Labana khan he ministry hi tling tla rih ila a lo ti. Chuvang kha hun lai pawh khan ruai hi ni sarih lai an lo buatsaih thin tawh niin ka ring a. Heng thawnthu te hi a sawi tur chip chiar han chip chik tur he tam khawp mai a. A thinrimah leh ai Jakob-a hnenah a va hruai mahse a naktuk zingah Rakili nei a maw tih inti chuan leh ai lo ni tlat mai te hi a mak khawp mai a, an awmna kha a thim hle chu ni phawt awmin kan ring a. Leh chang hnihna Isua leh zirtirte pawh lawi chu eiah an sawm a. Hetih hun lai hian Isua leh zirtirte an kal ve a. He Bible chang atanga kan han chhui mai hi chuan Isua hian zirtir pali chauh a la nei a ni awm ang e tih turin a awm a. A koh hmasa ber Andria leh unaupa Petera, tichuan Filipa leh Nathanaela chauh hi a hnenah hian an la awm a niin a rinawm a. Engpawh ni sela duhsak takin khual lian zeiin tah hian an lo khawsa ve a ni. Hmanah keini pawh khaw pakhatah council meeting kan nei a. Lawi chaw awm a, min rawn hruai a, min rawn ko ve a, kan upa pakhat chuan fiam thu a thawh a, innei mek ten lawm a, nin tawhna ka lai a, a ti hi ka la hre reng a. Chuvang vawilah pawh hian mi innei mek tur ten awmna ka laiin thenkhat chuan kan ning tawh fu pawh chu ni mai thei a. Mahse pawimawh ber chu Isua hi lawm takin he inneihnaah hian a tel ve a ni tih hi kan hriat atan a tha ka ti a. Lehchang thumna, tin uaiin a daih lova, Isua nu chuan a hnenah uaiin a daih lova tiin a va report a, uaiin an tlachham ta e a ti. Le vawiinniah hian tlakchham neih hi khawvel dan a ni a, kha inneihna pawh khan nasa takin an inbuatsaih a, ni sarih chhung daih tura an inbuatsaih mek lai khan an lo tlachham ta tlat mai. Kan tlak chham hian khawiah hian nge kan kal ve thin tih hi i ngaihtuah teng u. I tlak chhamin eng nge i tih thin? Mari chuan khai ve Vawiin a tlachham ta nia tiin Isua a hrilh a. Vawiinah hian kan tlak chham thu hi Isua hnenah, kan sumpai tlak chham thu Isua hnenah, Kan bungraw tlak chhampui Isua hnenah, kan silhfen tlak chhampui Isua hnenah, a ni lo le kan bawrhsawmna kan insiarna kan tlak chhampui hi Isua hnenah kan hrilh ve ngai em? I tlak chhamin Mariam hian Isua hrilh ve turin vawiinah hian kan insawm a ni. Kan tuan lai chuan Isua kan mamawh thin lo. Vawiin duh tawk an han thal meuh kha chuan, a, Isuan mamawh lo a ni maithei. Mahse, uain chu lo kang tan ta. Mari chuan Isua'n a ti thei tih a hriat avangin Isua a va hrilh ta a nih kha. Vawiina kan tlak chhamna Isua'n a ti hrilh ve thin awm hian tih hi vawiina kan insawm mawp mawp duh a ni. Le tichuan chang lihna kan kal nghal mek a, Isua'n a hnenah hmeichhia nang min lo hriatsak tur eng nge awm ka hun a la thleng lo ve a ti a. Hmeichhia nanga min lo hriatsak tur enge awm a ti tih hi hei Pu Kawlvela tu fate kan awm nan a tawngkam han hawh lawk ila, Pu Kawlvela'n Isua pawh hi heti hun laiin a lo kam dam ve deuh tawh a nih ka ring. A tawngkam hi a nu ngei mai kha hmeichhia han ti ngawt mai hi a awm ang lo deuh e a tia. Nia ni hnih thumna lamah chuan Isua pawh kha a lo tawngtui ve tawh pawh a ni mahna. Isua hian ka hun tiam a la thleng lo ve, a ti tlat mai a. Ani chuan Pathian hun tiam hi a awm em? Engtik lai nge Pathian hun tiam chu ni? tih hi kan rilruah kan ngaihtuah tan a tlakin ka hria a. Tichuan kan tlak cham chauh a che chhuak em ni kan Pathian hi? Kan mamawh lai te hian Isua hi a che lo em ni tih te pawh hi ka ngaihtuah thin. Chumi nen inkungkaih chuan Daniel-a kawngthum chang khat atanga kan chhiar khan Daniel-a leh a thiante Sandraga, Mesaka, Abednego te kha rangkachak milim an biak duh loh avangin a hma an kun duh loh avangin rawh rawh tuina meipui a thlak tur an ni a. Mahse langin engtin an chhan kha an chhan na i rintlak ka ti khawp. Kan Pathian hian i kut ata min chhan dam thei ni, a pakhatna chu chu kan inghahna a ni. Kan Pathian hian kan natna ata min chhan dam thei ni, kan manganna ata min chhan dam thei ni, kan lungngaihna ata min chhan dam thei ni, an ti. Mahse, a chang nihna chiah ka vawiinah hian kan inghahna atan tha ka van ti em? Min chhan dam dawn lo pawh ni sela, He milem hmah hian kan kun dawn chuang lo a ni. Pathian mi fakin awm rawh se. Vawiinah hian Lalpa malsawm kan dawn avang chu Pathian fak. A duhsakna kan chan avang chu Pathian fak. A malsawmna kan chhiar sel lo vang chu Lalpa hnena lawmna ai chuan malsawmna dawng lo pawh ni la kan Pathian fakna dai chuang lo tur hi vawiinah ringtute kan inhmun tur a ni dawn lo tih hi ka ngaihtuah fo thin. Vawiin mamawh kan nei chak kha kan nei, tul leh thil mamawh tam tak kan nei. Kan tawngtai min chhang thin a lawmawm a ni. Min chhan loh tum khan eng rilunga kan put tih hi vawiinah he lai hian kan ngaihtuah chhunzawm atan a tha ka ti khawp mai a. Chuvang Samsialtu chuan Pathian a hre chiang a, mang an lai tanpui va tu hnai reng a nih zia hria a, Lalpa chu min vengtu a nia ka tlachham lovang. A ti hmiah mai a. Chutiang bawkin ka mang anna chuan Lalpa chu ka ava, tin ani chuan mi chhang a. Vawiinah hian Lalpa chhan tawh ringtute vek ka ni ka ring. Kan tawngtai kha mi a kan min chhang alawm tia a chhanna testimony sawi tur nei vek ka ni ka ring. Amaherawh chu a chhanna testimony sawi tur pakhat mah nei lo kan nih erawh chuan vawiinah kan ringtu nunna erawh chu ngaihtuah viau mai lo maw tih te hi kan ngaihtuah dan a tha ka ti khawp mai. Chuvang kan manganna, kan lungngaihna, kan beidawnna, kan hrawmna Lalpa kan ava engtik ang takin nge min chhan thin le? Lalpa chu kan manganna chuan kan au thin a, tichuan an in min chhan thin a nih kha. Le changana kan kal chhunzawm mai ang. Tiin a nu chuan rawngbawltute hnenah, In hnena a sawi piang chu ti zel ang che u, a ti a. Hmeichhia nana min lo hriatpui tur enge awm an tih kha chuan a nu hi tunlai keini nu te ang ni sela, kan fapa ten nu ho kha ngaihtuah teu khatiang khan lo ti ve ta cheu sela, engtin nge in awm ang? Hrep tak a, kan ti mai lo maw? Kan tlansan vang vang mai lo maw? Ka ngaihtuah che hnung ka rawn zui tak tan tan kan tiang a, a kan vui vai viau mai lo vang maw? Mahsela Mari kha a beidawng mai lo. Lungawi lovin a awm lo va, a tau chuang hek lo va. Vawiinah keini erawh chu kan tau pawh ni mai thei, kan hmui hmel hi a hmuhnawm tawh lo viau pawh ni mai thei. Chuvangin tau chuang lo, lungawi chuang lo, Lalpa thil tih theihna lo thleng tur chu Mari hian a nghak ve fan fan hi vawiinah hian a rinawm mang e aw ka ti. Chuvang beidawng duh ve lo Greek Greek nu pawh khan a fanu tihdam min a lo awm a nih kha. Marka bung saih chang 24 atang kan chhiar khan. Greek nu pakhat Isua hnenah a fanu dam lohna avangin a va kal a, Isua khan engtin a lo chhan kha? Fate chhang ei lai pek saka uicho te hnena pek hi a awm dawn em ni? a ti hmiah. Han inngaihtuah teh u. Vawiina kan pastor pa hnenah tawngtai in va kal ila, Khai, ka fate buaipui ang a, nang chu lo kir i mai teh, min lo ti ta se la engtin nge kan ngaih? A ni lo, kan kohhran upa hnenah kan mangana thu va thlen ila, Vawiin chu ka tul em ai, hei ka nupui ka fanau te ka lo enkawl rih a, ka hman hun a lo kal leng che lo, min lo ti ta se la engtin nge kan chhan aw? Mahsela, he Greek nu erawh hi chuan, E, a ni tak e zirtirtu, fate chhang ei nawi dawhkan hnuai lo tla chu uicho te pawn an ei thin kha a ti. Vawiin a fanu damna tur a nih dawn chuan uicho dinhmunah a ding ngam a, a va inngaitlawm tak em. A fanu damna tur a nih chuan a hniam berah a lo dawh ngam a, a fanu thatna tur a nih chuan a tlawm berah a lo ding ngam a ni. Vawiinah hian kan dinhmun te ka ngaihtuah thin a, kan dinhmun hi a san lutuk avangin Lalpa malsawm hi kan dawng thin lo a ni lo maw? Dawhthleng kan dawh hi a san lutuk avangin a hniam tawk lo a, Lalpa hian a rawn chhun then thin a ni lo maw tih te ka ngaihtuah fo thin. Chuvang vawiinah hian beidawng lova inngaitlawm taka nang hmeichhia ti chung chunga Marin a lo nghak ngam hi a van ropui tak em? Tih hi vawiinah ngaihtuah tur chhunzawmin a awm teuhin ka ring. Lehchhang ruhna kan kal chhunzawm mai ang. Tin, Judate silfai dan angin lungtui ber paruk buk sawmli hmun hnih emaw hmun thum emaw leng theuh chutah chuan an hung a. Judaten insil dan an nei a, mi chu eng kohin tualah an ken sil sak phawt thin, tichuan a an kut ten sil sak thin. Hei hi chu thui tak kalpui lo mai ila, an Juda dan thil a ni a. Engpawh ni se dan kan hriat tur erawh chu mi ruai a kil dawnin a inti thianghlim thin. Mi Pathian a biak dawnin a inti thianghlim thin. A taksa lang thei a tih thianghlim chuan a chhungril thianghlimna chu a pawimawh leh zual awm mang e. Vawiina Pathian kan biak dawn hian kan kut kan ke chu kan sil lo ngei mai. Thenkhat chu kan inbual a dik e. Chu aia pawimawh zawk chu vawiinah hian kan rilru kha sil faiin a awm em? Zunah te chuan faina an ngaih pawimawh avangin lungtui bel paruk an bunga mikhual zawk zawk te sil fai nan vawiina thlarau lamah chuan kan fai theihna turin vawiinah hian chu lungtui bel Krista thisen ru chuan insil ang u hmiang tih te pawh chu kan insawm duh a ni. Chang sarihna, Tin, Isuan a hnenah, Tui velah tui ti khat rawh u, a ti a, tin, a rawng rualin an ti khat theuh a. Thaile, chu chu rinna kan tih hi a ni mai lawm ni? Ka ti a ni chu. Rinna kan tih hi thuawi a ni. A sap tawng an sawi fo thin, simply trust an tih hi kawng danga kan sawi chuan thuawi hi a ni. Ti rawh tih hi Bible-in a sawi hi tih mai hi a ni a, mahse kan tih thin lo vangin rem kan ruat a, kan sawi kawi thin avangin thil hi a nih tur ang a ni lo fo thin. Rinna kan tih hi thupek ang a tih hi a ni. Vawiinah hian i ngaihtuah teng u. Lungtui bel paruk chu vawiinah hian Isua thuangin kan ti khat ve ngam ang em tih hi ka ngaihtuah thin. Elisa, Hmeithai rithe tanpui thu Lalte pahnihna bungli chang khatah khan kan hmu a. Zawn Elisa chu a kal a, Hmeithai chuan hnenah a lo kal a, Ka pu, zawn nei fapa te zinga nupui ka ni a, kan pa chu a thi tawh a, leiba min hmut che avangin ka fapa pahnihte chu tunah hian leiba tu ten a leibat aiin an rawn la dawn, an rawn la dawn a ni, min tanpui thei em? a ti. Enge ka tanpui theih che, enge inah i neih? a ti a. Chu hmeithai chuan, Sahriat um khat chauh lo chu thil dang neih ka nei lo ve, a ti. Ani chuan, In thenawm a bung bel tam takin va haw ru, pakhat chauh ni lo tam thei ang berin va haw ru. Chuni chuan chu sahriat um chu bung belah chuan chhung tau la, a ti a nih kha. Kan Bible thawnthu hi thawnthu ngaihnawm tak a nih rualin han tih dawn a harsat zia hi ka ngaihtuah thin. Kan leiba ruhna sahriak um khat chu Isuan tihpun a duh a, zawlnei chuan tihpun a duh a, chu sahriak um khat chhun nan chuan mi bung bel thenawm bung bel hi ka hawh ngam ang em tih ka ngaihtuah thin. Mahse kha hmeithai kha a mang ang hlulul a nia, a ring hle a nia, bung bel chu a va hawh a, an chhung a, an chhung ta zel a, a khat zel a, a a tawpah chuan a awm tawh lo va, a dang a lo awm em? Awm tawh lo. Tichuan, thil awmzia chu zawh nen va hrilh a, ani chuan kha sahriat kha Va hral ula, in leiba rul ula, a dang chuan nangmahni in tum nunna ngaihtuah ang che u a ti. Vawiinah hian kha sahriak uam khat kha thil mak tih nan zawlnei khan a hmang a. Thil mak tih nana a hman theihna tura hmeithai pawimawhna chu a lo chhum ngam kha a ni dawn lo ang ka ti thin. Chuvan vawiin Isua hian kan zingah thil mak tih a duh a, lungtui bel chu chhungkhat ru leh tia tui thaltute an fuih khan an chhung ve ta mai a ni. Chutih chuan nichina kan han tih ang deuh khan kha tui kha uainah chauhin an sem ta mai a ni lo va, vawiina uainah chuan a changa a an sem ta a ni tih hi kan Bible in min zirtir duh chuan ni si chuan vawiina rinna ah hian eng che nge kan huaisen ve dawn? Lungtui bel chhung ngam thei turin kan beisei a kan tih theih si loh ti theitu kan Pathian rinchhan hian eng che nge ke kan pen ngam ve dawn tih hi tah hian Thuawi zir ang awmia tiin kan insawm mawh mawh duh bawk a ni. Le Charianna, tiin an hnenah, Tunah thal a ruai che fatu hnenah kal pui rawh u, a ti a, tiin an kal pui ta a. Huisen chu ngai tawh u, lungtui bel an chhungkhat tawh, a lo awm ang deuh, tuina ran an chhungkhat a ni mai. Tichuan uaiin a sem turin lungtui bel an chhun kha an an sem chhuak thei ta ruai teh fatu hnenah an kalpui ngam a pawh kha vawiinah hian zir a va han tlak em. Ruai teh fatu hnenah an kalpui ngam ang khan vawiinah kan kalpui ngam ve ngei. An ani Isuan mi sanga thlai tum ang khan zirtirten chhang per panga leh sanga pahnih chauh kha a an sem ngam ta ang khan vawiinah hian Pathian ropuina lo thlen theihna turin Kan sem ngam ve ngem tih te hi vawiinah hian kan ngaihtuah mawlh mawlh atan ka duh em em a ni. Le chang kual leh chang sawma tin ruai che fatu chuan tui awiin a lo chang ta chu a tem a, a chhuahna chin a hre lo va, tui thau lo bawltute erawh chuan an hria a. Nupui nei tura chu a ko ta a hnenah mitinin a tirah uaiin tha an dah chhuak thin. Tin, a tam deuh an in hnuin a tha lo deuh chu an dah chhuak thin nang zawngin tun thlengin uaiin tha i la vawn hi a ti. Le, chutah chuan nge kan zir thei ang? Pathian thil mak tih dan hi mihringin kan hre pha lo a ni. Chhiarkhawp chiara han chhiar chang, a dik zaih mai chang a awm thin a. Pakhat leh pakhat belh pathu ah pahnih, pahnih leh pahnih belh pali han tia dik zaih mai Pathian chuan a awm ve thin. Mahse kan hriat thiam loh chang erawh han tam em. Hre phak lo chung chunga ringtute chu Pathianin mau a sawm a a chawi mawi thin a ni. Kan hriat phak chin hi kan ring a ni lo va, kan hriat loh chin zel hi Lalpa'n a ti thei a ni. Rina chu thil beisei te awm e hriatna thil hmuh loh te hmuh fiahna Hebrai bu sawmkhat chan khatin min zirtir ang khan vawiinah hian kan hriat phak chin kan rin hi rinna a la ni lo va, kan tih thei lo kan hriat phak loh Lalpan a ti thei a ni tia chu mi nghah ngamna chu vawiinah rinna a nih si chuan vawiinah hian tah hian enge kan zir ve dawn le? Nang zawmin tun thlengin uaiin tha i la vawn hi tia fak a hlawh phah ta a ni. Vawiinah nang leh kei fak kan hlawhna, vawiinah hma pastor pakhat nia ka lo din ve theihna hi ka rinna an tang chi ang lek chu Lalpan mau min sawm sak a, vawiinah in hma ka lo ding ve chauh zawk a ni. In rin chu a te a mahse Lalpa malsawm in dawn erawh chu a lian a ni. Kan rin chu a te Lalpa thil tih theihna kan chan erawh chu a ropui fo a ni. Chu mi avang chuan a ringtute hi chawimawi an hlawh a, fak an hlawh thin. Isua rin hi chawimawi hlawhna a ni. Vawiinah Isua hi ring lo ila inhma ka lo dinchhanna tur hi pakhat mah awm lo. America ram ka lo thlen vena tur pawh hi pakhat mah chhan awm lo. Isua ka rin vanga thil awm a ni. Chutiang pawhin nangni pawn sawi tur tam tak in neih ka ring. Chutichuan vawiinah hian mo neitu chuan fak a lo hlawh theihna chhan chu Isua a rin vang, Isua an rin vang, Isua hminga thil an tih ho vang a ni. Chang sawm pakhatna. Isua'n he chhinchhiahna tih a tih tanna hi Galili ram Kana khuah chuan a ti a, Isua ropui zel an Isua'n ropui zel an tir ta a, tin a zirtirte chuan ani chu an ring a, a ti a nih hi. Vawiinah kan zingah Pathian thil tih theihna lo thlen apiangin, kan tawngtaina chhan awm apiangin, Pathian malsawmna thar kan hmu apiangin Lalpa kan rinna chu sawh ngeiin a awm thin, tih khovin a awm thin. Pathian thil ropui ringtute Pathian thil tih ropui ringtute chuan chakna thar an hmu thin a. kan rin leh zual nan nitin amah chu kan rin zel hi a pawimawh bawk a ni. Le chuvan vawiina Kana khua inneihnaah hian Lalpa chu a rinawmzia an hmu a, tichuan Lalpa rinawmzia hmutute chuan Lalpa chu an ring a, thih thlengin rinawm takin an lo awm ta a ni. Vawiina nang leh kei pawh hian Lalpa rinawmzia kan hmuh zel theihna turin tuai thar leh thin kan ngai, kan thar leh thin kan ngai, Thlarau Thianghlim Pathian kan mamawh a ni. Vawiina amah ringtute chu Zion tlang tih hi rual loh tum pawh awm reng tur ang chu an nih si chuan vawiina Lalpa ringin rawngbawlin kan nitin nunah kan theih tawkin hma i la zel ang biang tiin vawiina kan insawm tak meuh a ni. Lalpa'n kan zat tan maw min sawm sak rawh se. Amen.